ole ngai thatu te in va in che pai le ve kule ka chiar tan mai in thu ma tlem kan nei lo kanga ka o hi a chaw rau thin em ma in tan ngai thak alo sho mang ti ti ka hlawa a chang phe chuan a cher deuh chuai mai ti hiang ka she thina ka o hi a chaw ma em boka chu wang chuan ngai thak alo sho om changa omani phu in khunga ya min lo she thiam sham turing ka han ngen chewani chuwa ka record la hiang ka Naute hi ka bul loka alo ve thina chuwang chuan achang chuan thoma lo ne ya Naute ti taka angoin aum hle reng the bok si lawa chuwang chuan thom sia nuam lo deu alo palani pu in min lo she thiam turing ka han ngen bok chewani ram hla dang maya chuan lal ro pui dang mai le anu pui mel tha le ngil nei dang mai chuan an rama chuan ro an rela an Nupa chuan an ngil neya an mi pui te chu an hmanga em awang chuan mi pui te po chuan an la le an la lo chu an ngai na in an hmanga em a amai ro chu la le la no chu tilunga em tu thil pakhat hi a uma chu kumnga lai mai an nei to no po chuan an Nupa chuan fa an la nei ve lawa dam doi lam thiam mi chi sang te an ron kwa nuwa po chuan lano chuan Naute ala pai thei ta chuang lawa chuwang chuan an Nupa chuan an lunga em a pathian ne na fa dilin an rong trai fo thina ni lalina chuan chia hlo pakhat re thei dang mai karlo se hi a uma anu pui chuan Naute a pai me ka an Nupa chuan an re thei em awang chuan an fa lo piang tur chu an lal te Nupa ne na chuan pek mai chu an du ta a an la le an la no chuan fa an nei lawa wang chuan an Naute chu duat le hmangai tak en kolin lal chung kwa te lal thutleng lo chun tu tur ala ne ngei po an ring boka an Nupa a chumi chung chang chu an soi dun hnu in karlo se chuan she tak le hu phu chungin lang ne na chuan a huai sin na zong sum khomin chu thu chu a han choi chuak ta a la le la no chuan chu thu chu an lo sha chuan soi mai tur po an shelawa an Nupa a chumi chung chang chu ngun taka an ngai twa dun hnu in an ma ne chuan Naute an pai thei si lawa chuwang chuan karlo sa te Naute lo piang tur chu an fa ta na la ka an ma ni fa anga mai taka engkol chu an tum ta a karlo sa ne na chuan Carlos idwang chuan kan tiang ge ma se hemi chung chang hi tu ne na ma isoi chuak turani lawang ti in la chuang Carlos sa chu a shil ta a Carlos sa po chuan chu thu chu andam chunga tu ne na ma se chuang lo turin lal ne na chuan thu atiam ve ta bokani lal ina changa hlatang maya chuan thingtlang kho pakhat lui kama river zone khwa hi alo ve boka chu khwa chuan Nupa tuak thar re thei dang mai Antonio le anpui anai te chu an chenga anai chuan naw apai me ka an Naute lo pian cha hun tur chu an Nupa chuan an nga khlel dun hle maya Antonio po chuan anpui rai puar anai chu duat le mangai takin ni tin a en kolani an Naute nei hun alo thlen chuan anai chuan Naute mi pa mel thale dum tang mai aron sing chuak ta a aminga ta Nicolas ati in anule pa chuan an phwa ta a chung ko de thei dang mai ni ma se an fa pa chu an thei tu pa tha en kol nge chu an tuma an fa pa chu tlangwa chakle wai sen tak lani nge turin an du pokani Nicolas chu thlathum lek alani la chuan tum kha chu khopuya chuan ku ro pui dang mai an mang do na chuda chuan an khwami te po chu an kal zau de uvek do na Antonio po chuan chu ko ta chuan kalve nge chu atuma amai ro chu anai ro chuan an fa pa chu ala sen em awang chuan an tidam lo palang ti te a hlawa chu wang chuan kut man na chuan kalve lawa ina chuan afa pa ne na lo mai chu athlang ta zo kani mi zong te kut mang tura angkal chwa zo noa chuan anai chuan afa pa Nicolas chu a han ti mute te phota Naute chu basket ada in uluk takin puani na tuama ti chuan in chu turin lui lampanin akal pui ta a lui thlen chuan lui ka ma chuan Naute chu uluk takin a handa vele te a ti chuan ain chu ta a ain chuk lak lo la chuan a sabun ken chu alo tlem dewa wang chuan in lama chuan sabun lak bele tur chuan a kir le ta a anin chu lui atang chuan a hlawak lawa
ma se chu ta chuan thil thalo tang mai alo thleng tatlat mai le Naute ada na bom chu ni ma chuan lo tol thein luya chuan atol lut ta a lui tui chak tak alwang chuan lui mong lama chuan lo len thla in ana I alo le le meu chuan mun hla taka alo len dai to ni Nicola cha chu lui ka ma chuan alo to lawani ti a han sha vele chuan anai chu achi aina cha in mangang em chuan lui ka ma chuan tlan jelin lui mong lama chuan tui chuan a fa ba chu alen ani reng chuan zukmu han le nge chu ain be se ya ma se thui tak atlan nuwa po chuan a fa ba chu a mu zau talawa ti chuan tlan le le in mun danga te po chuan a han jong kwa le ta a ma se khoila ya ma chuan a fa ba chu a mu tak lawa wang chuan be dong le lung che takin a chap ta zoi mai ani Laya Antonio chu inala ho chuan ana chuan shiom ti tak chungin chumini a thil thleng te chu alo silve ta a chu thu chu Antonio an a han sha chuan a thin rim lutuka anai chu a fa pa bo engkol tha thelo ti a mo bu in a an khum ta a alunga em awang chuan ina chang chuan tlan chuang le ngalin midang te apuna ti chuan an khomi mi engmo za nen chuan an Naute Nicola cha chu muntin renga chuan an jong kwal ta a ma se chu ta bo chuan Naute Nicola cha chu an mule ta chuang lawa an nu ma dangyal po motor khoya ma chuan alo chi lawa Antonio po chu an bui ang thau chuan be dong le lung che takin luya chuan a tam vele ta a chuti la chuan chulai huna tanga ladang mai thingtlang kho pakata chuan sipai te chu an security to interior to min luya an lo chol me ka chuta chuan luya basket lo lang chu mu in basket chu an han la chuak ta a chung Naute du tang mai lo reng mai chu mak an ti em a ti chuan lal ina shwain lal ne na chu Naute chu an wa lan ta ni lal te Nupa chuan chu Naute mel thale du tang mai chu an lo mo chuan an lo du in an lo hlimpui ngal em maya ma se Naute chuan nu le pa ani ve nge don ti an ria a anu le pa te chu an Naute chu ngai to in an lungai vi avin an ringa chu wang chuan Naute ne tu nu le pa te chu zon chwa chu an tum ta a sipai te chu tir chuak le ngalin sipai te chuan kho chung hun din renga chuan Naute nu le pa te chu an han jong kwal ta a ma se khoya ma chuan an hu tak lawa chuan lan ne na chu thu chu an sia tir le ta a chu tiang chu alo ni ta ka chuan la le lan nu chuan chu Naute du tang mai chu an ma ni fa turin an la ta a duat le mangai takin an engkol ta ni chumi nu ni rei lo te a chuan lalin in biak remna alo nei pui tu lal ina chia hlo na thok tu karlo chan pui po chuan Naute alo nei ve ta a anjin ange chuan Naute chu me chia ni in karlo sa chu lalina chuan Naute chu pum chungin arong kal ta a lan ne na Naute chu hlan a han dum chuan lal chuan an ne na chuan thu pha lo chu in Naute chu an fa an pum the dong lo tur thu chu alo shil ta a chu chuan karlo sa chu ati thinrim em awang chuan a in zum zo talawa lal chu za lo takin chungkam na tak takin a chong khum da chiang maya lal po chu alung oi ta bek lawa karlo chan ne na chuan anu pui le an Naute chu shwaya chu khwa chu chwa san turin thu a beta a lal ngil nei le dikna du mi tak anyangin karlo sa chuan alung ti oi lo ma se an Naute alak le du se lawa wang chuan zang da dom na atan poisa enge mozat abeta a karlo sa chu thinrim viau ma se lalen poisa abek te chu alo nar thei bek chuang lawa ti chuan poisa chu ala a an puile an Naute nen chuan chu khwa chu chwa sanin khodanga an pem ta ni an Naute an chan ta ka wang chuan anai le Antonio te Nupa pho chuan hun shi ta kha an lo mang don ve me ka Antonio chu anupui anai laka chuan alalung oi the chuang lawa chu wangin anupui chu abengai lawa anupui chu melsha lo angma in a ena inkhata khosave bok ma se anupa chuan nupa angpun anum to ngai lawa jingkara ma taka na thok turin pon lama akal chuaka tlai taka mutur chawin na chuan alo le thina anai chuan anin chunga apasalum dan chu thalauti in tor har sa divyau ma se ama chuan ati diklo te chu pumin apasal laka chuan
aphun loi ngai lawa apasal chu akianga alo omdu tala lom ti in ama chu ai hne mai thina ma se ariru shom em awang chuan apasal muthil hlan te chuan alo tamrule keu keu mai thina ni lal in lama ve thung chuan lal te Nupa chuan Naute Nicholas chu an mani fashion ang che in dwa le mangai takin an lo en kola Nicholas chu anin chunga alo omve chana chuan an Nupa ta na chuan hlimna na sadang mai arun thlena chuwang chuan an Naute chu an ngai hlu in an dwat ema dik na te mangai na te rin om na te wai sen na te nei turin an Nupa chuan an the tu bin thatakin an em kol bokani Nicholas an kumsum ni pathum alo tlen chuan lale lanu chu an lo upave tu in 30 asoi the an lo ni ve der do maya an fapa Nicholas chu Naute ani lai changa dik na le mangai na renom na te wai sen na te nei tura thataka anin kolawang chuan Nicholas chu alo puilin nuwa chuan langwal wai sen le dik na du mi tak mangai na nga tang maya alo ni ta a chutiang mi ani wang chuan an khwa mi te an ram mi pui zong zong te chuan ama chu an ngai na a an mangai em ani kum upalam alo ni ve ta ka chuan lal chuan afapa Nicholas chu a ai o a rel tu ni turin lal khum a khum ter ta a Nicholas chu lal no pangte ni ma se lal felle mil nei tang mai ani a aram mi pui te chu mangai na ne na a in kola mi re thei te na chuan e tur te poisa te asem fo thina chuwang chuan mi pui te po chuan an lal chu an za in an ngai na ema Nicholas alan nu rei vak lawa chuan lal le lal nu chu an boral ta a Nicholas chuan no bang te in anule pa chu asuna anule pa te anum to lawa wang chuan lal na chuan khu har taka anun chu man alo ngai ta ni chu khwa chuan papakhat Mikela hi a uma ama chuan fanu pathum nein ano bang ber Gabriela chu nulamel thadang mai ani a apa po chuan a chuang ema ka fanu hi chu lal fa pa house takin nupuyatan an la nei nge donani ti in asoi fo thina chu ataka ti hlodling nei po chu atuma chu wang chuan Gabriela chu in chunga chuan na engma a thotir ve ngai lawa a unaw nu te pani chuan in chung na engkim mai chu an thola in Gabriela ero chuan engma ati ve ngai lawa in chunga chuan nal takin alo umai maya chu ama chuan adu dan ani mi alawa apa chu alo wang chuan apa in titura asilang chuan ngoi rengin alo umve top mai ni Mikela chuan Gabriela tan chuan cream man tau tak te alai saka Gabriela tena chuan ka fanu nal takin rengla lal fa pa house tak nu pui ni nge tumang che ti chu voi engemo zat ashil non fau china Gabriela chuan apa in ni tura adwang chu athil ni tumber ani bi ngai chuang lawa apa in chu tianga ano luitlat awang chuan ama po chuan shiomati in a unaw nu tianga zalian ta ka umve te chu achaka ma se apa chu a hlawa wang chuan apa thu oi mai lo chu du than tur dang ane se lawani anu le pa ten an bora san to wang chuan Nicholas chuan lal ina chuan mal taka ani tin nun chu a mananga ya chu mi te chuan lo ngai mo in Nicholas chu nu pui nei do turin thu an ron fo thina Nicholas po chuan alo nial bik ran chuang lawa ma se party na te thil ti pui tham de wa te kalin nula mel thatak tak te tong thin ma se chung nula housing a chuan nu pui ta na adu zong tak ala tung ri lawani ni kha chu Nicholas chu bazara akal mek la chuan Gabriela in thera zwar to chu alo in nyal pui mek la hi awa mu fu ta a lal fanu chu azai damin a hoi hom turani a khatiang khan midang te atong khum turani lawa sen ti in Gabriela chu awa khap ta a chuta chuan Gabriela chuan Nicholas chu ron enin ke hi lal fanu kan lawa minaram ve mai kan zo kan ti in thinrim takin an ne na chuan alo suya ani na dik tak apuan chuang ama wangte dikna angai na ta wangte chuan Nicholas chuan Gabriela chu angai na in adu zong tak maya ani a in lama ero chuan Mikela chuan bazar lama thil thlengte chu mi ka changalo sha in afanu Gabriela chu a hauta a iwani na don tur chu nangma nge in
ipal butani hi ivan mul em ve atita a Nicolas Chuan Gabriela chu angai thwa zui tarenga min hne na Gabriela chanchin le anin omnate azo hnu in ama chu nupuya ta na dil turin apa biak tum chuan anin chu aron panta a Miguel Chuan thadakin alodong sunga afano chu lalin nupuya ta na nei aduni ti asha chuan alolom ema Gabriela po chu ron chin ei lovin lalne na chuan asumna chu lom taka an pom thu aloshil ngala lal nupui ni chu din mun sang le choi moi na satang mai ni ma se Gabriela ero chu alolom ve haulawa aba chu hlim taka aumla chuan ani ero chu chapzoi zoi chungin apindana chuan atlan luta aba du dan chu achompui ve nge chu angai boxi a chuwang chuan lungoi vak lo chung chuan lal papa chu nei turin an bua sai ta a ti chuan chumin nu reilo te a chuan lal le Gabriela chu lalina ropui takin ani nei ta a ani nei ni chuan mitam ta kha an lo pung khoma mitin chu an hlim em lain monu ber Gabriela ero chu a hlim ve thei tlat lova alunga in angui em renga achan chu in mangai na le in ngai zona po ommi alavin lal chuan ama chu apoi samangin ale ringot anga ai ngai ani chuwang chuan Nicolas sakyang chu nuam atingai lova pumpel dan turingot chu azung rengmaya Nicolas po chuan makati in arilu chu anwam chi alava ma se anpui laka chuan thinrim du lovin du thei takin mangai takin achatna te chu ahmu tir zela chumi wang chuan zoi in Gabriela po chuan Nicolas chu apa angani lavani te chu asheveta a ama chu angai na ve chanin akyanga chuan hlim takle thlamuang takin a ve thei ta a hunte lokal zelin an nupa chuan nupa in mangai le in thlahel tak an lo ni ve ta ni nikha chu an khwa tanga pem chuak tu Carlos chu an pui le afano chu shwain khwa chuan an ron kir le ta a tuna chuan Carlos afano chu nulamel thatak alo ni ve der do maya Carlos chuan khwa aron thlen chuan mi te ka changin lalle lanu chu an thi do ni ti le laltenu pa chuan papa Nicolas anneya Nicolas chu tuna rorel tu ani do ni ti te chu alo she ve ngala makati ema achan chu lalle lanu chuan fa anne thelawani ti asya a chu wangin Nicolas chu sha chian tumin lalina chuan avakal ta a chuta chuan Nicolas chuan nupuya alone do reng ani te chu vashe chuak le in chu chuan atithin urna satamaya achan chu Nicolas chu afanu nen chuan inne tir alawjil ruka afanu alawpian hlima laltino pa in ama chu fa atana lak anin tiamna anbo chia da wanga athin rimna ala relo na kalain tuna afanu chu lal nupui ni tiratumna a han hlo chamle ta zel chu alung oi theimol lawa chu wang chuan Nicolas ni na diktak chu highland saka nupui te ma chuan lal diktak anilawani ti chu tarlan nge chu atum ta a athil ti tum chu ataka bo chi ngalin reivak lawa chuan putar pakhat chia hlo na thok thin tu chu amuta a chumi hne na chang chuan Nicolas chu lal te no pa fashion anilawani ti le minaran ve mai ani ti chu ashe chuak ta a chu thu chu mi zong tian an sha thei tur chuan wantlang ma a atam the ang berin apuang dar ta ni mi puite ril ru Nicolas laka ti hel sak chu athil tumber ani wan chuan mi puite chuan alam chu changin Nicolas chu an lo dau ta a lal in bula chuan mi puilung oi lo tam tak chu lo pung khomin Nicolas chu an lal fapa dik tak ani lo wang chuan za lo takin an ron chong khum ta a thudik tak Nicolas an han sha chuan ashil hayin ariru chu ashum hle maya ma se ama chu mi dik tak ani wang chuan lal de fapa dik tak ni lo na na lal anga chu adu talawa ti chuan mi puite ma chuan lal fapa dik tak ani lo wang chuan lal thutlenga thuzui zel chu atan thil nuam ani to lo thu suin lal thutleng chu akal san tur thu chu apuang ta a Miguela mirin ong lo le pam ham tangai chuan chu thu chu alo sha rualin afanu Gabriela chu ron shwai tumin lalina chuan aron kal ta a lal ini to lo chuan ka fanu hi ikianga zui karem tilawani atita a
Nicholas chuan ifanu hi ka hmangaya khungai takin min hruai kirsak lo sham ro tia alawngin bo chuan tuna chuan lal ini tolawa chuwang chuan ka fanu ne na inin ne hi ka rem ti tolawa ni alo ti tlata Gabriela bo chuan apa chu azui dolawa ma se Miguela chuan ti luina in Gabriela e chap zoi zoi chu lalina jang chuan anuk chuak ta a Nicholas bo chuan anule pa dik tak te chu zon chua tumin khwa chu a chua san ve ta a ariru chu a shu min alunga ema ma se chel taka omtung chuan ama chu ain ti pachang sham shama anule pa de chena khwa chu a hlen chuan mi te na chuan a chan chin te chu han zoi ta a mi te chuan anula ka changa abo chan na lui ka ma chuan shuain abo dan te chu an lo shila ti chuan anu anai te na chuan an va shwai ta a anai chu tu na chuan amita lo del to a atar em to boka abasal Antonio ero chu alo boral man to ni ana in Nicholas chu afa bangi ani ti alo sha chuan loma wanga jam zoi zoi chungin alo kwa vong maya Nicholas ero chuan achunga thil thleng te chu sia thiam harsa ala te deu ri a tuna chuan lal angin anun amang thei to lawa minaran anga anu kyang anun man chu azir chauchan ve ta ni Gabriela chuan Nicholas chu angai ema wang chuan apa in lama alele nuwa chuan ngi tin mai chuan alungleng lutuk chu acha pa chap reng maya chutia acha chang chuan Miguel chuan thinrim takin alo hawa inne lutuk em wangin nge minaran wang mai maya imituite iti tlak ti in a hawle zeng mai thina ma se Gabriela chuan Nicholas a hmangai na chan chu lalla ani wang anilawa ama chu mi pangil nei le hmangai na nga tak midik le in nga na tlak tak ani wang zo kani khopui chunga chuan lal emo lal papa emo rorel tu anum tak silawa chuan dan ken ko tu tur tu ma an nei ta silawa chuwang chuan an buai ta nuai maya mi hau sa deu te chu mi re thei hau chunga chuan in vai fungin mi re thei te thil nei tlem te chu an chu saka ruk na te thil dik lo tin reng chu alo hluar tak em awang chuan mi pui hau chu an mang ang ta a chuwang chuan an in ron khom hnu in Nicholas chu an lal ni tura khwa chuan shwai kirle an du ta a Nicholas chu va thlem turin a chena hmun lam chu an pan ta ni Nicholas chuan atira chuan alo she deu do na ma se mi pui te turna le an lungai na te han sha chuan an lal ni tura khwa kirle mai chu tha in a sheta a anu chu shwain mi re thei hau nen chuan kholam pan chuan an kal ta a chuta chuan mi re thei hau jong te chu Nicholas lama chuan lungrual takin an changvek tu a an lala chuan an siam le ta a chuta chuan an hau sangna ma chuana mi re thei te laka lo in vai vunga diklo taka thil lo ti thin tu jong te chu Nicholas chuan an vai chuan man ti rin tanina a khung ta a ama ang thau khan chu khwa chuan dikna le mangai na nen ro a je le ta a mi pui te chuan an lal chu an phatsan le to ngai lawa an thlop tha em jenga ama a an lo phatsan awang te po chuan an in thiam lo tak zetani Nicholas chu alo le ta ni ti alo sha ve le Gabriela po chu apa ina chang chuan lan chuak ru in Nicholas kyanga chuan alo kir ve le ta a tuna chuan Nicholas chu lal ani le to wang chuan Miguel chuan engma ti thei anei to lawa achunga diklo taka thil ati wang chuan Nicholas chuan Miguel chu man ti rin ani po chu tanina akhung ve tabukani tuna chuan Nicholas le anu anai le anu pui Gabriela chu lalina chuan thlamuang takle in mangai tlang takin an cheng hau ta a Antonio ero chu alo boral man to wang chuan chu hun hlim tak mai chu atung ve thei talawani ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka swele e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilo ngai thla hauliang u Timothea thon khat bung rukna chang rukna changin kan chiarange pathian ngai sakna hi lung oina tel zongin lokna nasatak ani reng ani khovela hian engma kan lopui silawa engma kan chua pui thei bokhek lo nima sila eitur le siltur nein chunga chuan kan lung oyang amero chu hausak tum te chu thlemna te
thanga te a thlak le ti kholo thei du na tam taka te an tlulu thin chung du na te chuan chiana le boral na chuan mi te atipil thin tangka sum ngai na thi swatin reng bula ani si a chu mi then khat ten an ota rin na chu an kalbo sana an mani le an mani lungai na tam taka anen chhun tlang ta chuka